Rumliana YouTube channel thlirtu zawng zawng te in zavaiin chibai vek ule. Vawiin hi October ni 16 kum 2022 Sunday a ni e. Hun tha tak hmang turin duhsakna ka hlan a che u. Khawngaih takin video te like leh share min pe turin ka dil che u a ni e. Ngaitute tunah hianin Pu Robert-a Sakawrdai Joint yma President kan be mek a ni e. Awle Pu Bata a hmasain Sunday zing chibai kan buk phawt ang che aw. Awle nang hming pawh le. Awle. Aw Pu Bat hei kan lo hria a inveng chhungah tukin zing lam khanin dawr kang in nei chiam mai niin kan hria a, a van duai thlak hle mai a, khawngaih takin tute dawr nge kang a eng ang takin nge chhiatna kha an thlen a, dar engzat vel bawr a thleng nge a nih tih te kha min han hrilh thei angem le? Aw a dawr neitu taka hi Pu Zoliankunga. Umm. A nia chuan eh vai kan tia pu Sabua hun rei tak atanga sakawr dai lo awm tawh helai hardware dawr a siamin a awm a maw? Chu chu a kan hun hi chiang takin kan sawi thei lo a 12 leh tih bawr vel kha chu ni mai ang em aw kan tia kan hriat helai a kan han tlan khawm atang chuan maw chu chu helai a zana kan dan kha ni mai a electric hi a nih kan ring a aw electric short atang hei bungrua chu engmah chuh hman a ni ta lo a aw a nih chu a awle a pawi hle mai a kha. Vanduai thlak hle mai a. Tichuanin khami kang mai chhuahna dawr a kanna hmun kha sakawr daiah khan eng veng nge khawngaih takin? Hmar veng area a nia hei Presbyterian Biakin bul field bul tun hma chuan field an ti mai thin a helai hi kan englo a nia tunah complex an nei tawh maw? A awm mai chu hmar veng area a ni e. Aw, ka lo hriat dan khanin maw Pu Bat, dawr kha pahnih laia kang niin ka hria, i sawiah khan pakhat chauh kha i sawi bawk sia. A dawr han tih a, pahnih han tih khan inzawm a ni ta a. Aw. Lehlam kha a niin damdawi te zuar a maw Pu Kunga, Pu Zoliankunga hian. Chuan tuna Pu Sabua kan tih hi a ni cement te enga zawrh ah zuar ve hi ni ta a. Aw hardware dawr a ni maw? Aw hardware dawr kha ti hian an ti reuh te ti a, a lian chu ni lo a dawr hrim hrim mai chu dawr pahnih ang han ti ila ni ve thei tho a. Aw a nih chu a tichuanin khami dawr an in luah kha ti ta ngawt ila anmahni a tu zawk zawk in nge khati lai te kha an sawi thiam deuh them a in neitu a kha. A in neitu a taka hi chu Pu Zoliankunga. Aw e. Ta chuan tuna Pu Sabua pawh hi an in luah tho a ni ta maw chuan dawr pawh hi tikhan a luah ve leh ta nia chu lehlam. Aw tichuanin nizan lamah kha zanlai vel bawrah a kang niin an lang a tah khanin riak an awm lo hrim hrim tihna em mi? Aw an a riak hi chuan awm ngai lo a. Aw. Zanah hian a inhawng zawk a. Hei Pu Zoliankunga te hi chuan inah an in leh hian hna an hlat lo a maw? Aw. A dawrah tak hi chuan an riak ngai lo a. Aw. A nih chu a a pawi thin hle mai hei tunlaiin kan ram chhungah in kang dawr kang te a awm neuh neuh mai thin a. Tichuanin a inna dawra kha eng ang in nge Assam type nge lam nge eh semi paka khatiang chi kha nge a nih aw? Assam type a ni mai a maw? Aw. Umm umm. A in ngawr ngawr chu. Aw. Mahse chu helaia a bungrua vel hi chu nimin lawk khan hei Sabua chu dawr thawmhnaw te ah thei tawp in a tia han la chho a han in dah lut thar ti mai ang a luahna chu rei tawh thawmhnaw nimin khan trip khat vel chu rawn thleng a chu chuan han dah a ni tak hi chu chu dawr thawmhnaw ka zu la ange tia Pu Sabua chu kal leh a tunah hian khulai Nepco ah khuan la tang a rawn la chho lo a. Umm a nih chu a van pawi aw a nih chu tichuanin Nizan lamah te theihtawp chhung khawtlang khan thelh in han tum a, tah khanin in inthelh thei lo niin kan hria a, enge khatilai in dinhmun tak te eng ang takin nge bungrua te kha inchuh hman te in nei em tih lai te kha sawi thei a awm em aw? Nia, a bungrua tak hi chuh hman khan awm lo a, a thenawm lawk hei hnai te in awm in ding awm ve kha nia. Ka tia kang mai han chhuah takah kha chuan a current kha Department lampang kan han phone khan a a intih mual pho lampang ni lovin zan rei lo mut chhuah mut duh hun lai tak han ti mai ang maw? A lo nih vang khan department lam kha kan han phone a, kan in phone a phone khan lo pick up thei mai lo a tikhan kan han kual chhung kha a rei a. Amaherawh chu eng pawh ni se ani hi mihring an awm tawh chuang lo a tia ting a current hi nakinah ah kan tlawm ngai tlangval te emaw hriat chhuahna hian vanduaina ah pawh vanduaina hi a awm leh palh ang e tih khan eh kan han ngai chang deuh a thenawm a in bul kha chu kan han veng him thei a tawh pawn an chu a in tak tuna kang a chu bungrua chu engmah chuh hman loin a ni. A nih chu a, awle tah khanin maw current off leh on chungchang kha in sawi a, a enga pawh ni se nizan khami kanga chhuah lai khan current short vel a awm nasa tihna em mi a thu hrimin? A short chutiangin current a short nasa chu hmun dangah chuan kan hre lo a, a chung chiah an in chung chiah khan LT line hi a kal ta maw? Aw. Khami mei a rawn eng lo khan electric hrui kha rawn kang chat tawh bawk si. Mahse current a vengpui area lampang kha current kha kal reng sia. Khami vang khan a mipui kal khawm te kha an han hlauthawng deuh a. Velah chuan duh ang khan kan han chem hman ta lo a. Umm a nih chu. Awle tah khanin ni e hei Mizo te chu chhiat tawk ten awmin theih tawp chuan tanpui hna kan thawk thin a, tiang hian inhliam palh te pawh awl khawp mai a, enge a thelhtu lampangah te a neitu chhungkua angah te pawh enge inhliam palh te hi in awm em? A hliam chu tu an awm hrih lo. Aw aw a van lawmawm em. Awle hei tukin zingah A seng fel hnain thawk mek niin kan hria a, khawtlang hruaitute pawhin buai mam mam hle mai a, chutiang chung chuanin inkawmna hun tha deuh min han siam sak a. Tah khan maw Pu Bat, khami dawr kha a lo kang fai ta a, a inhlutna kha chu inhlutna ni ta sela, dawr bungrua kang ral ta te hlutna ang kha a tlangpui te in han chhut khawm deuh tawh em le? An la chhut chiah lo chu nichin khan kan helai kan han Khawma chu a neitu tak pakhat Pu Sabua hi a awm lo a maw? Aw. Pu Zolian Kunga hi chu a awm a. Umm. Aw. Hei kan police lam te pawh an la ho an la sawi ho a. Umm. Lai an inquiry an la la mek a maw tunah chuan. Aw. E khati lai a hlutna te in hlutna tih pawh kha sawi thei a la awm lo tihna a ni maw? Aw. A nih chu a nih chu. Awle tichuanin Pu Samu eng aw Pu Bat engtin nge tikhan in ang kanga dawr bungrua te kang chhe nasa a, YMA ang chi emaw VC te nen NGO ang khan meeting te nei tawh em hmalak zui tum dan te Umm an nizan sawi lan khan tawh an han nei nghal a, a chu Sunday hi lo ni bawk nen hian a senghawi hi chu zing chawih hmain han ti ila kan tia chuan nge a sak leh emaw helaia thil a veh bur lampang kan tih ang chi te chu Muangchangin la ngaihtuah zawk ila tih khan kan khawtlang hruaitute nen khan an sawi ho deuh a maw? Chu chu a ni mai helai kan han hma lakna chinah chuan tun hriah chuan. Aw a nih chu. Awle Pu Bat khawngaih takin hun tawi te chi min han pe leh hram la. Enge khawngaih takin a inneitu bera kha an chhungkua kha eng ang mi chhungkua nge an nih nupui fanau nei lai nge aw? Aw nupui fanau nei an ni emaw Aw. Chuan a fate pawh hi nupui nei nupui fanau neia in hrang tawh chu an nia. Aw. Chuan an ni hi an la dam kim vek a tute pawh. Umm a nih chu a nih chu awle a vanduai thlak a pawi hle mai a chutih rual chuanin theihtawp chuan khawtlangin a thelh hna leh tanpui hnain an thawk a, chumi chungchangah chuan Pu Robert-a joint YMA President inbiakna hun kan rawn dil che hun tha deuh min siam a, aw Pu Bat, khami kan han sawi dun bakah khan thukhana ta tan te pawh ni se enge sawi duh te i nei em le aw? Tle sawi duh tam tak chu awm a mahse hei tunlai hian kan Zoram mai pawh ni lo keini Zoram ngeiah pawh nia current lampang hi hei kang in kang tih hi awm ta zeuh zeuh mai a hetah hian rilru pakhat te ka nei a chu hei mihring hi khawsakna a lo changkang chho zel a thil electric electronic lampang te kan duh sang chho zel a helaiah hian mahni inchhung wiring kan tih hi kan in update deuh chu ngai ve mang aw ka ti a maw wiring chungchang bikah hi chuan tun hma kan lo tih thei lawk lawk a a lo en pangngai a lo tih lawp lawp thei a nih kha chuan kan ti a mahse hei thil khawl te thil chi hrang hrang kan han neih chho hian he lampang ah inchhung wiring te hi eng tawk nge kan lo hman a tha pangngai em tih hi kan ngaihsak vak tawh lo hi pawi ka ti a hei hei mi vang hi a ni deuh mai thin mang awk tih hi mahni rilru ah chuan ka lo dah thin a. Chu chu mipuite pawn a tu pawhin ah kan hriat tawh sa pawh lo ni mai thei a mahse eh wiring chungchang inchhung te chu han fimkhur tlang deuh ila chu hi chu ka chah duh khawp mai a chu chu pawh maw. Aw aw awle awle Pu Robert-a Joint YMA President Sakawrdai inkawmna hun tha deuh min siam sak avangin i chungah thinlung takin lawmthu ka sawi ni e. Awle. Tun tum atan chuan kha zawng kha report kan siam theih chu ni ta mai sela a tha awm e. Khawtlang hruaitu Pu Robert-a'n a sawi tak ang khan tunlai kan Zoram chhung a chhiatna a tam hle a, in kang, dawr kang te hriat tur a awm neuh neuh mai. Hemi chungchangah hian Mizote kan fimkhur thar a tul hle niin ka hria a. Kan inchhung current wiring te a fel fai em? A zawh tawk angin current te load kan la in kan hmang em tih te kan chhut a tul hle in ka hria a. Hei mai bakah hian ka lo sawi fo tawh thin angin in atanga kan len chhuah dawn te, tin zana kan mutsan dawn te hian kan switch, kan plug kan tih ang chi te a off theih chi ang zawng zawng chu off fel thak hi a finthlak hle a. Zankhua pawh a hman ngai chi fridge kan tih te, Thil dang dang te erawh chu fimkhur zawka kan thli thlai fo a tul hle in a lang a ni. Hetih mek lai hianin chhiatna lo thlenna ni a lang fo thin chu kan current wiring hlui tawh leh upa tawh vang niin a lang a. A tirah chuanin khang kan wiring te kha current kan hman load hrang hrang te khan a zo tawk viau in a lang a. Mahse khawvel finna leh changkanna a lo sang zel a, current kan mamawhna te kan hmanna te a pun belh ve zel a. Kan current wiring kan ti that thar ta chuang bawk si lova, tichuanin current load a sang tual tual a, wire te chuan a lo zo lova, kan hmanrua kan neih ang ang te chu a hlui upa an nih tawh avangin a lo zo lova, tichuan chhiatna zakhua hi a thleng fo thin niin a lang. Hemi chungchangah hian Mizo ten kan inchhung a ni emaw, kan farm, kan dawr kan tih ang chi zawng zawnga current kan lak luh leh kan sem darhna te, Thli thlaia check ngun hi a tul hle mai tiin kan sawi ni sela. Tichuan tunlaiah chuan MCB kan tih te hi a tha tawk hle mai a, hengte pawh hi vuah hram hram a tul hle niin ka hria a. Chhiatna lian tak tak te, rapthlak tak tak te a thleng cham chi mai a, tha tam tak leh thlantui tam tak senga kan lo din, kan lo siam kan thawh chhuah te kar lovah meipuiin Engmah lovah a chantir leh ta mai thin hi a pawi tak zet zet a ni. Chuvang chuan inven theihna kan neih ang ang hian inveng ila, fimkhur theih ang ang hian fimkhur ila tiin tun tumah hian Rumliana YouTube channel thlirtute kan insawm thar ve leh ngawt mai ni sela a tha awm e. Awle, Rumliana YouTube channel thlir thintute kan lawm hle mai. In mi khawngaihna avangin subscriber Singriat leh Sangruk chuang zet kan lo nei ve ta reng mai. Kan lawm tak zet zet a, lawm thu kan sawi nawn leh tak meuh meuh a ni. Hetih rual hian kumin chhungin subscriber nuai khat tal neih ve kan chak khawp mai a. Hemi kawngah hian in mipuihna hmang lo chuan kan thei lo tih kan inhria e. Khawngaih takin subscriber nuai khat kan tlin ve theihna tur kawnga hma min hruai sakin inremchana hmun apiangah min share sak tur ten kan dil cheu a. Tin like leh comments min pek hianin min ti chak a tichuan min share sak zelna pakhat a ni tih i hria a. Like te hi min ren sak reng reng lo turin kan dil kan ngen cheu a ni e. Awle vawiin ni nuam tak leh hun tha tak hmang theuh a, Pathian nen thinlung thlarau lama inpawlna thianghlim chang theuh turin duhsakna kan hlan cheu a ni e. Rumliana YouTube channel te inthlir avangin inzavai chunga thinlung takin lawmthu kan.